kan thian pa pakhat po hian azinda khan ama ayat te le no pangin alo ti thin ri ba ka thina rim tu ba ka cross puthi ka da ka sei sek bai don ni tia ka tiang khanin cross hi min veng tuan kat mai ni cross ku thei tu chuan pian thana tak tak thin nel tlom na ngai kat cross hi kan thiang ti sual tur min cross tu ania nang le ke hi ring tu piang thar kan ni to chuan hovel thi la engemo ham thana kan nei ang chi reng reng ti mai kan du na tu la ka min cross tu ni tat sava hian a tho so thei ma chuan a thla hi ni em mai ni an tho cho thei china chuan a thla kha a savani na keng tu ani ti hia angai lua nuwa ma ti pha em mai ni chu wangin ring tu te po hian e sawang hian khosi kan man thiam chuan thil ti theina nia poan amang thiam lo chuan tam chuan cross tu ang thiam lo ta chuan at na ti in cross pu tu te chu atira khe om hle mai la chu cross chuan min pule ta har sana le amangana tam taka min khamuan le thian ni ni tin a cross pu in mi zero se atia wangin nang le ke hian kan ti ma mo kan thei ve tu ra ta na la li suan a sei ni wangin ran te ho te yan cross si pu zel turin thei top kan chua poi mo em ni ti kha an sei thei tok ni se nalpan kan zatan nal min som sam te ro se